nau pang ka kap ziak tu lal than tluang a chong thu lau rup na deuh ka nei awanga khuru dar dar chungin ulbun silaya chuan amu ka thuna kapum chunga da in chempui chu kalukham hnuaya ka da ran buka chu ka omna buk chu voin tlaya kan thian ho vina olsam taka kan sak zo tak mai kha ania a chunga chuan kan mut bu te chu alet ve bal hloma tlong lui tui luang champut mai lui dang ang lo taka re duk mai chuan kan buk ma alung pui lian vak lo ran su changin buk tuala tui hi ron perle chak thina akiang loko kan mei pui che chu arile sor sor thin thian ho in ti hlimna ni pa in sanga le cheng kol ilo fasan man tumin voina tlonga hian kan kala zanri ai kham hnu loka cheng kol kan chita tamfe kan man hnuwa buka kan kir le a ka chau dewa wangin buk chunga chuan ka tuzal ngala thian ta chuan kan thlang lama khuan voi kha chu juk chit le ila sanga po kan dep pa ngal don nia an tia sanga man na tur dai na mo an ti mai hi kan keng rutela tuna kan omna lai vel tak hi tu khuwa main anin ti nei tu lawa wangin hum hal po an om lova dai na mo po kan keng ru ani ke chuan ka chau to e mai bu khi kalo nga kang ka tia an ni chuan min hial du lovin meicharan chi sok soka an kal liam ta a an meichar eng po ka mu thei tak lo hnuwa chuan ka ril ruin an vakal thlang don ve o ka tia kan mei pui chu ka chom tha a buka chuan ka lut ta ngala phone ka han phora signal a om lo awangin tu ma biak thei ni heklo games ka khelta a ma se battery ka rena wangin ka off le thuaya thian te thomin minon ti har tho dona lo mu hil lok te ang tin muthil tumin ka mutbu chu ka pha a ka muta a thil eng enge mo hi ka ngai tu a tun kar liam ta maya ka bial nu lom zualin whatsapp amin block chan te ka ngai tu a tunge ka hriat lo an dp chelo deuh pani siami le moi moi in ti hian whatsapp a min lo betrina ngai zongi neyem te minon tia nei lo tin ka changa kanin bethum thei viawa in mu hun tur te kan sei boka tum kha chu lom zual hian keima lo midang biak ineyem tin minon zot thut maya kei chuan nangma lo chu tu ma ka belo ka han ti chuan ani siami le moi moi in tin an lo bia chem a han ti le a ka phu chiang kher mai engtin nge min man chu thei o ka ti lain soivat ro aron ti ta min man chuak chiang hle a ka hriat awangin whatsapp a min lo bia a rul tokin ka chang ve ka ter ngota ani chuan lera keima avekani kha aron ti tamaya chuta dot ka soilo nangma lo chu midang ka bemi lo ka ti kha a chiang mayem ka han ti chia chu mela i hre khopang ti pai min block ngal ta me mai ka han khol point a reject zel sia a topa kanu phone atangin ka vakola alo la a nangma lo chu tu ma ka belo tak zet ti hria siami le moi moi po kha nangma tho inia chu wang chuan min unblock to la ka wati chu a thina rim na sa hle a min unblock lo chiang kher mai lom zuali aya du dang ka nei reng si lova hetia kanin biak lo rang chuan alak ve bok nen midang lo ngai zong mayang ti ka lau thong bok si engtin nge ka ti ta kang le o ka tia a to pa ka hre chuak ta lom zuali chu ka thian pa pakhat hi ka kol tira ina aomem ti in ina om ti ka hriat vele an ina chuan ka valeng thut maya an in chunga chuan min hau ngam chi silo kanin tilung oi le thei ta rama ma ni chawan nuira ra pa chu tiang vel ka ngai tu lai chuan kan buk ma lungpui chu engemoni hian ron su chor ang hian ari bur maya chu tiang ana ron su tu an om chuan ramsa emo an ni hrim hrim ramsa then khathi lungpui emo thingkung sut wangin an let top thaya silaya ka kher ngai lovin kan hlo ting sa ani thei ti in ka tho wata chempui chu humin meipui enga ka han en kuala engma ka mulo a thom kha ring ve hle sia makka ti viau mai buk chunga chuan lu le ka tum lai takin enge mohi kapala slipper po pun lova kelonga kal kan ya wangin
ka ke chu na ti in ka khai kang wata ka thina rim ru hle a enge mu ka pal chu le tin ka han en chianga meipui eng deuh ri ruai hnuaiah chuan mi hring lu ru ani ti hai rual ani lo ka phu chiang lu tok chu buk chhungah tlan lutin me en ka la a chu lu ru chu ka han en chianga ka rapin hlau nein ka ti sa chung ril hi aron man ngal chiai chiaya lau chung chungin lui tui luanga ka chempui chuan ka thai lu ta lui tui khan a len thla ani chuan ka thian te ho khan lo mu ve takang mo chu min hnu chuan ka pa ngai thei tatlat lo kan buk vela chuan om ve dang hi an om tlatin ka hria a ul bun silaya chuan amu ka thuna ka pum chunga da in chempui chu ka lukham hnuaiah ka da ran boka ka rel ru in ka tong trai pa reng boka ni kan mei pui la chu ka chom that ngam to lo wangin a eng chu a chuai rai rai maya a thim khup to mai si nen me en chu ti thim du lovin ka ti eng renga dim te in ka phone chu la chuakin ka han ona signal tal om se ka tingoi ngoya ma se eng signal ma om si lo buk tu la chuan enge mo bo ruak hlom dum lian pui ruang am nei do ro si ni om tak hi a phele fu thinin ka mutlat maya launa chuan min man nge tul tula ka phone chu kengin camera chu ka met chuaka rin thil thu in enge ka lak po ngai tu lovin voi som vel ka meta ka phone chu offin ka da le ta a ka thian te chuan lo kir har hi ka ti em a an thom tal hre phato i la o ka ti hle mai enga nge chaw chung po in kalokal ve mai lo te kain tia minute khat po hi dar kar khat luk hi la re ni ang lui luang dam dup kara chuan kan bu kianga thing tang han ri rap ri te chu a hriat chian thei hle a ka hlo wange chung thoma chuan ka phule zuk thina nakin dewa chuan lui kama ke pen ri thep hi ka hata ka me en chu ti thimin ka silai chu ka lek chuaka ram huai po ni ro sek ka kap thuayang ka tiril rumol mola mihring ha thori ang deule ke pen ri chu arwal hian alo hnai zela ka thian chu chuni se mei cher kengin an ron ri chho nak don ti ka hra chiang sia ka thian te an ni si lo chuan ram huai bak an ni thei lo ka tia chuta ke pen chu a top ta maka ngoi ringin hlo wanga khur chungin silai chu met puak mai thei turin a chenga ka kun chung chal chu ka rol ran maya le kan mei pui chu engine mun hian aron chem tatlat mai me en chu ti engin tu ngei ni ti in mei lo chem tu chu ka ve en thuta mi panau pang korpo halo hian mi lo mel ko maya amit mula chu awar vek si ka silai chu puak thuaya keipo chu ka hlau lu tuk ka thidang ta ka han har le chuan ka thian den min lo soi noka enge ika inga tinge ni kho si lawa I lo rung vak in tia isilai ka ri kha kan ron hre pha alom te an tia angai na hrelo zet hian min mel vek loma keipo chuan chang mai lovin ka mel kwal dana ka than tui hian min lo bual vek bokani soite min ti sek hlom le ngala chuta mi panau pangkha ka han ti thut mai chu maktin an phudor hlom maya makti mel zetin angul paka chuan mi panau pang a tu mi panau pang ngei soi kan kalna thlang lama chuan no pang tong thom chu kan hria khang ho kha ika pomo ati tamaya nilo heta hian ka kap solaya son ti pain ka ko ka ro hlupaya chuan lungpui om nalai chu a han chhun kwal thuaka chuta engma om lo imit vai aniang atia ni mai thei katia sanga chu inron man hnemem ti in ti thoven deuh nan ka han zot ngala sanga chu an lo man thale a chumi kan en lai chuan lal pare ma hian eng moi ka chuan soite atile a ka han har fim that nu chuan lau na chuan min man bet ta lo deuh to boka chumi zana ka thil ton chu ka soita a ka sai zo nu luka ro hlupuya bok chuan kan so thing ken chu la in a se som noka buk khwala chuan a phu kwala keini thian ho hi chu makna tak mai hi kan neya kha ka thil mu kha tu ma reng in kan sei ji tami lawa
thil dang dei soin kan nui le ham hama ka thian te hian ka hlo thon ruk riau an ringanga an sei zui du lo ani tura ka ngai dik tak chuan kei po chu ka thla alangam thei chuang reng lo thian te fiam thu tho po chu thinlung takin kala nui pui thei lo reng ani zan rei tul tula thian te ho chu an mu hil ta hlomani ang an re ta thapa kei chu mu hil thei lovin ka har kar thunga khano pangkha kan buk tu la hian aron lang le lol mayang ti in ka ngai tua men po men thangam lovin ka puan chuan ka in lukhu tlata kabul chi amu angul pakala chu a hna ri thlor nen mai mi ching chungin alu chu ka vasoi le zau thina chu tiang reng a hlo thona nena han mot chu thil nuam ani vak lo ka ngai tu na chu awak kwal vel ruaya kan buk hi ram huai nan lo soi mayanga pona son ram huai lian pui hi alo thudum nguk mayang a ti tein ka ngai tua chu zan vat tak kara chuan ka thlan hi atla hi lani chu muthil thei lo wanga thian te muhil han kai thongot la chu thil nuam ani si lo ma ani chawa muhil thei lova om reng la thil nuam ani box si lo lal robina nar kuk lai chu ka silai morin ka wa hol thebuk baya chu vele aphuna sel tuk chu aron te chuak kan har pha ta veka keila chu kalom rel lu viau thung ani line ka hol ti a in she box si lo mido izep takani wangin a hlau ve leang chu ka tia thian dang te chuan enge ni an han ti lain a sei ngam lo nge a sei du lo jok engma ni lowe ati maya chu ti ni om takin an mu hil le ta hloma engtika tak mu hil ve theyang mo ti chungin a hlo om lo lampang thil te ka han ngai tu aluya ma se chu tiang kara chuan a hlo om lam bokaron lang le thin engwangin nge ka thian te kha buka kalo om san kher ni o an zinga khan chaw chung point kal veila he tiang thil hi ka tong om top si lova enge moti ti in kalomu helve ta aniang chu ka han har chuan keima chu in buka kalomu to a ka thian te chuan rongan lo bola a then chu mau pumin luya chuan an lo in kara kan len khang zar te chu an lo su ta ni ka han tho chuaka no pang ka na chu ka han en wata engma reng a om lo luru ka thai liam na kha ka han en le a tuin a len thui thei lo ti ka zuk huna in luru reng alo om bok si lo makhi ka te em maya ni zana ka no pangka kha ka thi sen chak lo wanga ka mu sual po ani theya sin ka han tiril ruwa ma se tangwal chak thalai tak thi sen hiam lem lo in fit thave tak kan bok si makti na hli rin ka khatta ani chu kan han ei kham chuan muang changin kan in siama thui vak lo kea kan kal hnuwa li thui tak pal tlang tura la oma wangin chumi bula kan da sa mau pu ma chuangin kan in kar thadel maya mau pu ma chuan hi film khurngai ve do maya nia in balan sangai ve hle ti na ni that nem do phei chuan then khat lo thut on wangin kan le thut theya tui hleu thiam lo tan phei chuan a hleu thiam te ti ha na mai ania wangin lal robina le lal parema chu thu film khur turin ka cha ngun hle a kan pum hi alea tuya in tlak vai chuan ro hlupuya nen hian in chau fe nuwa lo chuan kan chhar don lo reng chawania katia lal paremala chu a thele buk thina lal robina chuan alo haw le chhong thina kan hlim ang reng hle kan tlei rol chu a hlim khan tum kha chu mau pu ma hian kan che sual to a zana le ngal khami tum khan ruang lo ngak tu nge zual ko ni ka thanang o ka teril ru hial to a tun thleng hian kala film khur pha ni ro hlupu yanen chuan mau pum chu kan in kar choka ani hi ka ain luya achet la thanga akar thiam ngei mai chuli thui taka chuan kan in kar hnu chuan kan pen na tur kong kan po thlata a chutatang chuan minute som panga vel kan chhole trawa kan bike da na kan thlenga kan han thu chola chuti lai tak chuan mi pakhat ram chuak hi kan lo mu hlo maya ka thian ta chuan thla lang u an tia mi pakhat local chu kan me tir ta a
thalak po chu en zui lem lovin kan kholam pan chuan kan in khal ho ta nga la khuwa kan thlen chuan vai bu moi teina kan lut khoma kan cheng kol le sanghaman vel te chu kan han da khom rui maya alo thanem le midang local ve te po chuan in va hlo thing em ve min lo ti hluta kan van nei ve hlawani hi ti in vai bu moi chuan in ngai tlom takin alo chang hloma ro hlupuya chuan kan lui sa hon te chu mun ruka a han then sang zunga kan in sem turin chuti lai chuan lal parama hian khoimo voina kan thalak kha analem kalo en teang ti in ka phone chu aron la voi le khata lal parama chu atre thuta ka phone chu a the thata thuai mai mak kan lo ti lu tuk chu kan hlau hloma lal parama enge ni ta ti in lal robina chu aron ding chuak nga la lal parama chuan phone kha en ro alo ti chul maya keini chau lo po chu kan phok ru maya lal robina chuan ka phone chu han chara thalak chu en niang ameng phar on maya chuta han en ve te u atia midang ho chuan kan han hnai ta thup maya thalak chu an han tilanga kan thian ho thalaka chuan nikuma kan khuwa mi thi to pakhathi alo lang tel ve tlat maya adanga khana omem tin vai bu moi chuna han zota adang an han tilang kwal le chu an te ta chel chu hlom mai ka han en ve nak chuan ni zana ka pong pu me ve ngota khan tunge ani po kan hriat lo mit peng tung vek mi pano pang le mei che pakhat asamina amaya khu nuang hi an lo lang vek ani chu wa nei thak takin chutia kan han rik hluai nu loka midang local te chuan chu thalak chu ka siam chopa an ngai tlat maya keima ni min bum nan in siam chopani kha lal parema mak ti mel po kha in ti lui vek an ti tatlat maya le lamzong taka ngai tu chuan alo mom du ang reng viau an hu zela sei chu ena an endon tlat lawani kan chan pual theu te kan ti fel nu chuan kan la sanga in lama kan hon pui ta nga la in ka thlen chuan ka in bual na tur chu ka nuina lo siam pe fel vek to a ka han in bual hara chu mi hnuwa computer ka phone chu thun zomin thalak chu ka han en chiang le zuala mu mai po tum mai la mu lo thei lovin thalaka chuan keima ni lo midang an lo lang tel tlat mai si ni zana ka hlo nang em khanei to lo mai la ka om chuan nuam thei zan chuang lo ram huai hian min ron nel viau ki an tumani mayang a te katia zana te hian ka mu tur hian an run in lar mayang te ka ti zela kain soi thai ani ber mai ma selal isu ring tu kania ram huai te hlo ber chu lal isu ania ama ring tu te atina thei lo mai ni lovin a hlau hle zo kani ti in kain nema ka phone thalak chu delete vek mai hi ka du deu na in tu te emo hetiang lama tuimi te ka mu takin kala enti rang katia ka delete du talawa zanria kan ei khama thut muan pa in tv ka ena chanchin thar an lo puang me ka ni zandar som velat long luetla no pang ruang chu voin tlai khan mitlom ngai ten an muta ti aran puan chuan chu no pang van duai tak thalak chu aron langa maklu tukin ni zana ka no pang ka ngei kha lo ni tuya atlak lai vel hi ka lai hun vel kha ani ti ka ngai tu let nga la a thain min ron pana ni zan khan ka kap ani chiang mai